zirlai masa khanin kausan sang lo omdan kan zir to a tuna chuan zirlai som pasari na kan ziranga somna nung ber ti mangin pathian thu kan soidon ani tuilai rapa om tak hi thil thei ani lava du thlang tur kan ni in pumpek tura in somna bible a hian a oma thupuana chuan meichhia pahni chungchang a soya hengmi te hian entir na poimo tak an nei ani meichhia in thuam na wara in thuam chu thupuan bung som pahnia chuan mu tura oma bible pumpuya meichhe thiang hlim chuan isua mo emo a kaushana entira tin thupuan bung som pasaria chuan meichhe dang alo lang le a he meichhia hi sakol sen chunga achuanga bible chuan no chizuar tina kawa ama mangai tu dik isua chu akal sana wangani hei hiana entir chu sa khona isua tanga peng bo chu ani tuna chuan he thupuan bung som pasari ina soi meichhia no chizuar hi kan enbik don ani kan thim poimo tak khai lo cher leila bible ina soi chuan karingang bible nenain mil lo chuan kata na ni lo tikha kausan tlucheta kan en ma in thupuan bung som pahnia kausan dik chungchang hi han en thuak ila thuthlung thar kausan khan isua chu a mangai ema athin lungzong zong chu isua hnena a om isua morin om tak angin bible chuan a soi ma se thupuan bung som pasaria hian in thlak zauta ani ti chuan thupuan bung som pasaria meichia hi thupuan bung som pahnia mi opposite chia in alo chuaka thupuan bung som pasari chang khata le chang hnia chuan tin vantir kau pasari berbu pasari keng tezinga pakhat chuan mi bia a hote tuitam taka thu no chizua ro pui tak shemna chuka enti rangche leilal te chuan ani chuan ngai thina leya omte po chu amingai china wai in chuan shai ruin an om thin atia he no chizuar hi kausan tlu cheto mangai tu iswan he na tanga kalbo ta chu ani bible chuan tuitam taka thu atia enge hi om ziale thupuan bung som pasaria chuan achala chuan om zeruk nei babulon khoro pui khovel no chizuar tenu miten om tenu ti chuat chuanga hei hi kausan tluto chuani a mangai dik tak chuatlan bo sana mitam tak chu shwai bawa bible chuan leilal te chuan an ngaya atiani enge helaya in ngei na hi dan lava in zomna tina ani kausan tlucheto chuan sarkar nen in zomna anaya kausan dik chuan iswan en inzomna anei thung kausan tlucheto hi chuan leyalal tele politician te chu atlona kausan in a mangai ber tu iswa phatsan hnuwa chuan chu Kohhran chuan khovel thunai na atanga chakna azonga chu Kohhran tluchia chuan sarkar chanpuina adila ti chuan sarkar po chuan chu Kohhran tluk chiatna thudik lo te chu arin puya bible chuan ti hian a soi thupuan bung som pasari chang thuma chuan ti chuan thlarawin thalera miswaya sakol senlar chunga chuang meichhia ka hmuwa sakol taksapuma chuan pathian huat zong ming a chuang buaya lusari le kisomaneya tikan hmuwa he thupuana no chizuar hian sa khodik lo a entira he sa khodik lo hian sa khodik chu adau tlat ani ila shia bible a chuan sakol chuan lalram a entira ni kha tunge thupuana meichhia hi ni tang le ahma sabera chuan meichhia chu puan sen dukle sen larina in thuama rangka chak thi te lungman tamte tuikep lungte in chei ani kha engrong nge pathian in he sa khodik lote khinana man sen dukle sen lar ani tero sen duk hisap tonga purple kan ti khania ti chuan engtin nge ni zel akutin thilten omle a hurbol hlona khat rangka chak no akenga he sa khodik lo hian zuno akenga chu ano athilten om chuan khovel mi zong chu an ruya he no hiana entir chu zirtir na diklo ani enge achala inziak om chu thupuan bung som pasari changa chuan achala chuan om zeruk nei babulon khro pui khovel no chizuar tenu miten om nu ti chu chuanga Kohhran zinga nu ber chan chang ania he kaushana tanga lo chuak then khat point a zirtir na diklo chu an lo keng tel zel tho ani pathian chuan thupuana he zirtirna diklo no chizuar hena tang hian lo chuak turin mindua bible in babulon khoro pui ati hi enge ni tang le tharau lam babulon a soina ania he babulon hi zirtirna dikata peng bau chu ani he thil chungchang hi bible thu dikata pen bauna lampang ani johana bung som pasari chang som pasaria chuan anni chu thu takin ti thiang hlimro I thu chu thu takani sia enge ti thiang hlim omzia chu ser sang emoda sang ti nani
pathian chuan kami te chu Babulon zirtir na dik lawa tang chuan ko chuakin ka ser sang du ani atia Babulon sa khwana chuan mishing siam chop sa khwana entir bera mathaya bung som paruk chang som pariata chuan tin nang petera ini ti ka shil boka che helung pui chunga hian ka kaushan karem chawanga mithiko kul kong khar te chuan angam lawang atini isua chuan mishing sa khwana chu chua san turin min du'a Bible lo le turin min kauhlom ani rin turin min du'a min som ani kolosa bung khat chang som pariata chuan ani chu kaushan lu ani a kaushan hi ataksa ni bok ani chu engkim bul ani a engkim achung nung berani theinan mithizinga ta thole na a maswai tu ani isua chu kaushan dik lu chu ani pathian kaushana chuan isua chau hi lu ani a adang zong hi chu ataksa kan ni ani le khano chizuar Babulon kharo puitia ko ve thung kha enge alu ni ve tang le Babulon ve thung chuan khovel lam thunai na anaya pathian ayo tu anga in nga in thil a soi thin he tharau lam Babulon thathiam tur chuan man laya Babulon khazir chian anga yani ilo en ho lok te ang man laya khan Babulon kha milem biak na mun pui berani a thupuan bung som pasari hi thuthlung hluya Babulon chungchang kan hriat lo chuan hriat thiam har em ani isua chuan anena kalturin mindua milem kaltlanga biak angai lova pui thiam emo mi thiang hlem kaltlanga ama biak angai heklo isua chu min soi pui tu ania kan pui thiam ani sa ani Exodus bungsom ni changli changa chuan itan milem siam su chunglam wana emo leya emo lei hnoi tuya thil lem emo isiam turani heklo chung chu kunin chibei buk turani lava an rong ibol turani heklo keilal pai pathian hi pathian thik thu chetak kani min hotu te chu an thla chuan thum chuan li thleng po shem thin kani atini iswa chuan milem manga ama biak chu du lo hle a Babulon chuan milem biak na anei na sa ema he thil hi rom ho pon an lo or ve a chumi zoa Christian na alo lut ve chau ani chung milem te chu thil thiang hlim an tia kaushan pa te le shwai tu te chuan chung chu thiang hlim an tia ma se Bible chuan Isu Krista chau hi mishing le pathian in kara palai chu ani ati chandam na thil danga a omlo Christian tam tak chuan heng milem te hi bia in thil tha an nga yani ole Babulon chuan zirtir na diklo dang anei le chu thi na chungchang hi ani tharau thi theilo an zirtira ma se Bible chuan thuril tu bung kwa changa chuan ladam te chuan thi tur ani ti an hria a thi to te chuan eng ma an shelo atini enge atira khan setana khan evi hena asoi ithilawang atini lomni he dot ngai bok hian tunlai mishing te hi ala bum renga tharau thi theilo hian iswalo kalena tur Bible thurin ati kholo zawa tharau thi theilo irin chuan ithi vele wani kai dona iswalo kalena khan omzian ei vak don lawani Bible chuan mishing te chu iswalo kalena chu ngak hlel turin adu te reng nen Bible a chuan kan hmangai thita te chu an chol ha damanga iswalo kale huna an ron thole donani ma se voinia chuan tharau thil ti theina an rina wangin iswalo kalena po an ngak hlel to lova kaushan po a chaw hle ani hi Bible hian thutak min shil hi alomom ema Bible in iswa alokal le dona alokal nai to ani ti min hriatir hi thilom tak ani Babulon in chin thalo dang le chu nibiak na ania he nibiak na hi kaushana po alolut ve chia nibiak na hi man la ya tangin Babulon hoin an chinga ti chuan chuda sa khwa in an lalut ve a ti chuan Christian na po alolut ve ta ani ti kan mu thei Alexander Hislopa le khabuzia Babulon pani ti phek za pangana chuan Christian na le rom milem biak na zom khom tur chuan rom chuan ati dan ngai te in an kut le Christian chu an cho pola hei hian Christian po milem biak na aswai luta kut in suina chu he thila po hian a chiang hle ani ti in ti chuan Christian le milem biak na chu kut anin suya Sunday ni chu an in zom na ber atangta ani thupon bung som pasaria chuan thurin diklo tak kaushana alo lu tur thu kan muwa kaushan nu ber chu thu taka changa apen bo to miaw awangin iswa chau churin tla kani Dr. Edward T. Hiscock Baptist Church Manual ziak tu zingami chuan Sunday kaushana alu dan azia hi chiara thakop mai milem biak na atanga lo chuak Sunday sirna hi avazia lo em ni pathian an biak na ni chu Christian a khu moi alani le ngala ti chuan kaushan tlu cheto chuan amang chun zom ve boka tin Protestant hoin ni thiang hlima an lo la nei le zela
ti kan hmuni he ziak tu hian he Sunday ni hi milem biakna atanga lo chuakin Catholic-in an man hnuwa Protestant-in an lo pom vele zelani atini zol nei Ezekiel chuan lo shave se poya tingotang Ezekiel bungsom ni chang som patnia chuan anni nena kanin kar chin chiana tan sabat ni pokarwat saka an mani la sang tu kani an hriat theinan ati kha pathian chuan kaushan nu bertlu seto atangin min kausanga ma se a kaushan te zinga po Catholic atanga zirtirna dik lo kyang tel tho kan oma entirnan tharau thi theilo zirtirna te Sunday ni cholna emoti tlatte hengmi te hi chandamna an hlauta emni lo love khongai na wanga chandam vek chu kan ni e hengmi te hian iswa chuan mangai ma se thutak an la shafam kim lo ani chu kan inshil zel angai ani pathian chuan he thutak hi press hote baptist hote UPC hote salvation hote nena thutak zonga piang nena ashiatir zel don ani inzir bel du tele ril ruin hongten hena chuan thutak chu hriatirin an om zel don ani ole Babulon zirtina diklo le Bible atanga apen bodan kan zirto a chu Catholic kaushan hi ani a ti chuanin Protestant te pon chunga zirtina diklo te chu an zom ve ni ti kan zirto a amai chu Isu Krista chuanin voinia hian tu po an eng mu anga piang zom tu te chu a ko reng ani ti kan zir bokani kha ole tuna ilo chun zom leila Ezekiel hun lai po khan eng thil nge thleng kha Ezekiel bungsom ni pani chang som ni paruka chuan puithiam te chuan kadanan musita ka thil thiang lim ten ti borbanga thiang lim le thiang lim lo an thliar theilova a thiang le thiang lo mi an zirtir thei hek lo ka sabat ni an heidera an zinga tu ma in min za lo atini kha Ezekiel chuan voin ni a kan shwai tu tam takte hi thutak chu zom turin min som lom donin a hriata Johana point tiang zirtir na diklo Babulon atang lo chuak hi kalsan ngam turin min somarin pathian chuan ama thua min shwai le tatuma pathian chuan meichia le mipa ama thuoi du te chu min shwai zelani Daniel bungsari chang somni panga a chuan hun tele dan te thlak danglam atumang ti te kan hmua George Eliot a chuan ale khabuzi abiding sabbath tia chuan Daniel bungsari chungchang hi asoya vana thil omsa te chu tire thei ni om takin an oma vana dan le khabu om te khi thil siam kutin athak satlia theilo alo ti ani hei hi adikin ka hria van thil omsa te khi mishing thlak thei ani em sabat te hi keini thlak thei ani em pathian chuan thutak tran turin min soma ami te akhom me kani zona poimo tak chu ani pathian dan omsa te entirnan milem siam chop chibei ibuk turani lo ti te hi mishing thlak thei ani em kachian du tak he khovel kaushan engma hian pathian thil soi thlak theina dan anei lo ani chuwang chuan pathian chuan thutak zom turin min kau ani pathian chuan Bible ring tu te anei meka tharau thi theilo ring ve du mia lo iswa lo kal le na ngak tu te anei treu ani anni chuan pathian chu siam tu ani angin sabat ni a chibean buk thin sabat dik tak ni a ko let le chukan ni ani kha mei che sakol sen chunga chuang rong sen duk le sen lara in thuam khan khovel chu zirtina dik loin arui tira kaushan then khat ten an lo zom ve chu apoi em ani thupuan bung som pariat chang hnia chuan ring takin atlom ta Babulon khoro pui chu atlom ta ramhuai te chenna tharau bolhlote inkul na le sawa bolhloten omtin reng tom khom na mun alo ni ta ti kan hmuwa changli a ti hian in ziak zela wana tang odang ka shele a kami te u chhuwa san ro u aswalna te telve su shemna hi intuar ve da ange ti kan hmuwa khoya ange heng mi te hi an om kaushan chen khat heng zirtirna diklo shathiam lo kaushana te an la omani heng kaushan zirtirna diklo zom te hi Babulon ti anni chuwang chuan pathian chuan chung zirtirna diklo atang lo chuak turin min dua ashemna te kan tor ve phal lo ani pathian dan bo chiana chu swalani sia pathian chuan ka fa te u heng zirtirna diklo hian ruito su Babulon zu hi ruito su khongai in lo chuak ula thutak lama lo hoiro u min ti ani Jamison Fawcett le bro na commentary a chuan ti hian in ziaka phek zanga somkwa pathuma chuan ti hian in ziaka ni khoi kaushan tluto a po hian lang thailo kaushan dika om tam takan omani
เฮงมีแต่ฮีอันหิมนานจวนอันเก่าชนะตาอันเหลาชวกตุรนีอันตีนี่ทุบวันบุงสมปริยจางกว่าจวนวานาจังอดังกัชเลอะก็มีแต่อูชัวสันรูอัสวลนาอาเตเตลเวสูเชมนาฮีอินตัวเวดาอังเอตีนวาขานามินเปนีมังไงนั่นแหละคงไงนั่นสัตตักเนนอิสวาจวนเหลาชวกรูอันตีนี่ทุตักฮิริตักกะเหลาจงตัวมาเสกดูขบกับหงายลวะมุจากินกะตุยฮัลมาตีนี่เหลาไงตัวเวชินตัวโมปะเทียนมีแต่เนนกันเราอมเฮาชีนะมาเซนัสตักินกันเราตุเลตัวลิมไลตักฮิกันในเรากรวกชินเองโมอมเจในจอกนุนกระดูอันนี้อิติเราเนี่ยไม่เทมาเซเฮทุจ่าฮีอินเฮนะเราเทนชันอมเงียงปะเทียนส่วนเชตุรินดูเราเจสละเฮบุงเทงเฮียนอิงไอทะลวังปะเทียนส่วนวานาจังอินอาเอ็นเจกริงาอินช่วงนังมาเจ้าปอทุตักจิราริงตูปออินิไม่เทมาเสปะเทียนชวนเก่าเจ้าทั้งเจนี่ติเสียงเจ้าเก่านะฮีอิจฉานเวงเงยเทนตูรินปะเทียนอินดูทันนดิกตักในตัวหัวสินนะเจเปเซลเจโรเซติฮิกจงใจนานี่โอเลคลายเช่นค่ะเอพิโซดปฐุมนัจุนีจิรไลสอมปัสรินจุกันเลาเจ้าตาปะเทียนทุตักกันหันตาลันเตค่ะกันทินลุงนาอโถเทนานกันนุนทักตัวเรานี่เทลมนตูรินปะเทียนินกันสวายมัลมินสอมสักโรเซอาเมน